Nilai ni chibai leh theuh ule. Ni thar duhawm min hruai thlengtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thu ngaithla ila. Exodus bung 15 chang 3 Lalpa chu indo mi a ni, a hming pawh Lalpa a ni, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Vawiinah chuan Pathian thu indona tih thupui hmangin kan zir ho leh dawn a. Leilung pian ken ve reng a nia nge tih turin khawvel leh a chhunga thil chi hrang hrang awm te hian mahni hamthatna turin kan bei theuh a. Ramsa leh mihring rannung lian deuh leh te deuh thlawk thei leh bawk vaka kal thin te chen hian mahni ram chin hauhin tha kan thawh theuh a, thih tha kan thawh hreh lo a, a chak zawk chung nunna khawvel a ni miau si a ni. He kan hring nunah pawh hian thlarau lam indona tawp chin awm lovin a kal reng a. Indo vawi khatna van indonaah khan Setana chu a tlawm tawh a, vawi hnihna khawvelah ngei hian Krista Isua'n Kraws-ah kan thi ai thi a tho lehin kan tan a hneh tawh a ni. A vawi thumnaah chuan Setana hian direct takin Lalpa a bei nawn tawh lo va, vawi hnih a tlawm tawh a nih kha. A vawi thumna chu keimahni mihringte kal tlangin a bei ngam ve hram tawh chauh a ni. Pathian a ropuina ang leh thil tih theihna nei ve lo. Mihring tan chuan he indona hi a hau tak em em a. Fakhla siamtu chuan, Indona zawng a rapthlak ber ka nun hi. Van indona aia nasa zawk a ni. Hruaitu Krista ni suh se ka tlawm ngei ang, a lo ti hial mai. Awle unaute u, vawiin hi Pathian hi kan engkim a engkim a ni a, amah ringtu tan thil tih theih loh a awm lo a ni. Kan nuna indona pawh hi amah nen chuan kan hneh thei a, ka thian, harsatna i tawk hlauh a ni thei e. I harsatna kha chhel takin lo hmachhawn la, lo tlukpui hauh lo la, i beidawnna pawh kha lo inhneh tir rih suh ang che. Tuna i beiseina beidawn thlak tak kha rah duhawm a la chhuah sak dawn che a, a pawimawh ber chu Lalpa rin bur mai hi a ni. Ni hian kum leh thla a her chhuak thin angin i tan kum ni leh thla tha ber a la her chhuah pui dawn a, chuvangin tuna i harsatna kha Setanan a hnehna tur che hmanrua ni turin a ngai suh. Nang a hneh che chuan i nunah khan Lalpa thil tih theihna a chak lovin a tlawm dawn tih hria la, chuvang chuan Tang lo tang fan fan la hnehtu Lalpa nen i ni thei tih kha lo hre tlat ang che. A har pawh i ti viau mai thei a, indona i hmachhawn tih hriat reng kha a pawimawh em em a, Lalpa chakna ring la i nun kaltlang Setanan Lalpa hneh a, i thlarau ngei tih chhiat a tum tih hre tlat ang che. Lalpa au la bei rawh, i hmachhawn indona chu eng pawh ni se, ruihhlo a dik, taksa hrisel lo, rilru natna, retheihna emaw pawh a ni thei e. A hun taka che thin Lalpan a tanpui che anga a chhan chhuak ngei ngei dawn che a ni. Indonaah Lalpa lama kan tan hi a pawimawh lai ber chu a ni a, i tan hmun thlang dik la, Setana chu i ngam dawn a ni. Johana bung 60 chang 33 ah Isuan khawvelah hian hrehawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta a ti a, unaute u a va thlamuan thlak em? Lal Isuan kan tan khawvel a ngam tawh miau si a, Keinin hnehtu zarah kan hneh ngei ngei dawn a ni. Indomi Lalpa chuan kan thlarau hi chatuan nunnaah hruai luh a duh tih hre reng ila, Setana ve thung chuan chatuan hremnaah hruai luh a duh thung tih hi theihnghilh miah lo bawk ila. Awle unaute u, tu hruaina nge i thlan zawk le? Zalenna zau tak kan nei a ni. Indona hneha Indona a hnehna chang turin kan zalenna hi hmang thiam theuh turin Lalpan min tanpui rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, ni thar duam tak ni lai ni min hruai than leh avangin kan lawm a, i hming kan fak e. Vawiinah hian zirlai pawimawh tak mai indona tih kaltlangin kan nun hnar kaitu Kan han zir ho leh a ni a, kan nun nun hnar kaitu atan nangin mal min sawmsak la, i hnen kan thlen thlenga min ti chaktu, kan rinna mit min mentirtu lo chan theih nan nangin mal min sawmsak leh turin khawngaih takin Isua hmingin kan dil e. Amen. Ni len nuam leh vek ule.